Welcome to PC Shah's channel. Hel tua kar zoram thara thilton ziak tu zonun sia maral te kapum chuan na mamoni ma na ma se ka kaina chak miu lo wangin jan rei na chang po ka shelova phur lo de windariat vela ka ei lui shama bar thum chau tak tak ka bara ka du tok der ka in seng felmek la in kong ka chu pon lama tangina rong kik dat data lu tura ka som chuan sikul venga mi pu khopu ya lo ni reng pu zoram dari zuale peka engti theivani ma su se ithlamuan na tal karon nge na ni aron tia dari ti hi nupuya ni pu khopui moi hi kum som sari ral kai to nia pakom nuam tak le ti ti thiam takani anu pui nu dari kan ti mai chu kum som rup pakwa ni a shokkan sarana ya tun naya kan khodam lo boi pui na sat berani thenom khoveng te le mi thlom ngai then khatinan tlai war pui jan tin to a ani na taka soi chuan a chung te tan khotlang mi pui mai jan na to hle ngei na rin om thi silo dam silo na takina om renga ama nu dari tak tan po thi se ha dam thlak jok to nge yang bu khopui anen chuan kan in zui chuaka an nu chu na chok na ka chiu bei sei tlata wangin kan khwa dam doi dor om chun lam chu kan pan du na kan thleng trep to ti in no pang pani hi pu khopui te om na veng sikul veng thler tang chuan anon tlan hlok hloka anunga tlan chuan engtin moi ti a han tia pakhat jok chuan pu khopui te in noi tanga choi fathlok chuak pu thang rumana mu pidari thi don a tia keini chumin tlan liam san puata an thu soyero kan reve reng si pu khopui a chuan pu zoram na chok na chu han lei mai la kalowa man mo san mai ting che atia amang angani ti hai ruala ni lo man mo takin min kalliam san ta ni dam doi chu kaleya pu khopui te in lam chu ka pan phei ve ta venglai tan tlang kal ai chuan sikul tlang kala venglai hel chu nai jok ba ka a thoven thlak jok in karinga sikul tlang in pakhat ma sakan phallo na chuan ka chhota sikul tlang zol no pangho football pe thin na ka thlen chuan mei zel ka phora ka tan tur chu ka han ding khomuang leka tuiti vak lo chuan ka han fo wanga van lam ka hoi chowa thla chu chumin lia deuh ma se eng viau tho ka vel po chhun eng ruaya chutia ka din lai chuan ka lo kal lo na lam school tlang atang chuan thom ri rak hi ka ria ka hoi chho ngal thuaya ka thil mu chuan min bara khai chiang kher mai thla eng noya chuan a mel chu mu chiang chi lo mai la nu dari ni ngei chuan ga ria leishula tol hian ron tol thadel dela a thlok ani jok ma o me tlangwala pumpa lawa khurchia ta hardon haulo chu thil chu murei ni ngatila chuan mumangle takram zong inang lo takani laldin puye tharau mumang ka mu le tuna nu dari thla taka ka mu hian in an nan nei lollo man mo takin nu dari lo tho thlak na lampan chuan ka chowa ka mu na lai zon vel ka thlen chuan ka mul thi ding sung mai ka kalchak boka karlova pu khopui te in chu ka thleng thuaya karin lo takin nu dari eroina nun na lo la thla lo ka thlen vele chuan an mo nuin min lo chiao aw ngal vata in leng dang te zinga po thu khomuang man lovin anu mut na lam chumin pan pui ngala ni khwa sha tha emema ma se shok le om bor vel hina te mani muhil thei sela chu zia turania atia atura fei ema anu kala chat lo sham chawani wangin ka tan ti the tam hau lo na chok na le muthil na chiungot mai lo chu ka chiu zo chu ron meng chuak diara ka mela mu chu mak ti mel deuh hian min mel ta ko mai a malo ka thil pa ngai lo tak ka lo ton to wangin mira plek lek mi mel ko chung chuan ron tong chua tuma analai hril che tuma niang an mo nu chuan lo ti vata a mui bula chuan ka beng ka juk do ngala sikul thlanga kha ni ngei ti a ron ti tham triak mai chu ka phu chiang khera sin ka ding chuak zok nge
chu ta mo chuan kanu inuam deuem ienge lana muhil ro atimol mola anila chuan milamel zui ko reng le ngal mu nuam ka ti lo ema wangin in puilama ka chua pheisan ta in puya chuan pa pakhat hian la singo a la si pakhat zol to tu pasal tha pakhat chanchin lo soya ati ti ko tlanga mi tam jok chun lo dak fura dar som le chan ve pel nu chuan in lam panin ka ho ta chumi tum chuan school tlang lam ka pan ngam ta ho lo la jok ma seveng lai lama tanga ho chu ka thlang ta jok ani nudari chu ka ho san nu lo ka borala athi ma lo ka thil ton khan min la thong le ma se thil dang lam ta ka ero ka ngai san lo tharau wak vel tong pal sat lia maya ka in ngaya ton non fo ero ka du chuang ho lo suang saura la thilmak thingzai khaman thina pumpel ziak tu zonun sia maral te tum khat chu puwana le khama kho chaklam mi thingzai tura ma puwana na chor hi an thingzai en turin suang saului ra lang kala suang saului hi ma mi drama omani tuk thon ei khama chuak an nia chon hu her boy an tumram chun thlenga khaman thingki tluk na turvela en lai le thingzai hlan na siam na turte thli thlai lai chuan puwana thung chu aul bun silai nen sa ing iloka turte om takin ti na lo wak chuaka khaman chuminia ti thei ang anga ti zo vek nu le thingzai turan ria lu hunan buk sak na tur chena sam fai vek nu po chuan puwana chuak ro lo le tur om lova ala re wang mai ni chu niam to hle a an thim ho ngei don ani ti khama chuan a hria chuti hun thlenga pu lo la le lo chu ngai thalo hle a nakina chuan chu tia lo nga ringot mai chu ni theina hret alova a pu chu bo ani ringa khoi na thim nan po a boilo na turin mei chera siam loka a pu jong tur chuan a chuak ta ni a kha tokin a pu chu au zela nakina chuan a auri chu kukri rai hian a ron chhon ta kapu nang mai ni em ti na han aw let wata kukri bok chuan a ron chhon le a pu chuan sa tong funga aum nai dewa wangin tongkai na ron chhon ngam lo ani ringa kukri lo chuan lam nia hriat chu pan taringota reife zon nu po chuan a pu chu muta hau lo a tlai to bok nen in thlasung takin a aw le taringota ama angin chhon tu ron om mai talova a aw le thina a reina re tlok mai pa huai sen tok takani wang ngai to na thalo ero la pulova a pu chuan sa hnaya wangin a ron chhon ngam to lo ani ring chulai hmuna chuan zial zuk tur siamina thu chol taringot ani rei taka thut nu chuan kukri rai chu hrele ta arang takina chhon ngal wata chuta kukri chu lo hnai zela khama po chuan lo chhon zel boka kukri chu ron hnai to hlea a pia mola tanga lo ri ni chuti lai tak chuan khama omna chhaklam chu ron ri su suwa tlangwal pakhat hi ron chuak lol mai chu tlangwal chu luang pol tlangwal hriat puya ni khama hna chuan chon to hausu min zui ngal ro atia khama chuan hril hai takin engthil nge nia ti na zota hriat puya chuan a bana wala loka alo chuana lampan chuan a kai ta dora sun hlukung buk thatak bulan han thlenga rang takin hriat puya chu lon ngal thuaya khama chuan thilom zia hriat lo wangin sun hlukung bula chuan alo ding renga hriat puya chuan oki hriam deuh hian damila du chuan ron lon wat ro azutia sun hlukunga chuan an om dun ren rona anu reilo te a chuan thil maklutuk chu ron in lar ta hriat puya chuan manin zan khuaram hnuai ka tap changa tama zan khotai re ka chakai chita luidung ka hrut la tam saitur ting chuan thil pa ngai zan lo hi chu ka tong ve photo ma se kha mi trumang renga ka hlawa ka mul thi din na sat le mak ka ti khala om ngai lo ati an thil mu chu hei hi ni palian tak limthla angalang atak sa omdan sei lei thei si lo
mi hring ruanga mangpu ni ti hriat tho si hian khamalo kuk na hmun chu ron pan chura chuti pa chuan a kuk le rai thin a kuk lai chuan a kut pan hi naka a o chuana tura khuap ve ni nan soi ama a khamalo omna hmun chu thlenga tuma mu turan lo om ta si lo chuta chuan thinrim em le lungai em ang mai hian a tre ta chiam maya khama chuan a teri chu hriat le ka du to lo a ti thlo ta ni an thlanga mau hmun a suwa sam lai chuan hriat pui chuan kan dam chuak ka ring lo reng a ti ve bok a hnuwa he amau hmun suwa sam hi mamit pa puthang lian a chuan a zuk mu ve a sai rual thinrim sul nu ang mai ani e a ti mau mai mau hmun a suwa sam zo chu korte thoveng tlang dung lam hoina liam zui ve ta ni ma se aliam nu dar kar chan veral le to ti point anni pani chun la che changam lova heti huna hi chuan khuwa thim chiang hle to a me cher lan det ngam der si lo khom na lam nian hriatan pana an ar kho thim dai tak me wani khama phei chu chun po fak lo ni wangin a tram chola rei tak theilo van wa sham nu in chul thla man thleng lola chuta po chuan me en la chem ngam lova mai pola helin an ei ringotani heti hun thleng po hian an tiril khur chula re lo cheu hemi thlaman omlai hian jinglam dar ni vela an ma ni zonga ron thok chuak luang pol pa ho chuan an juk muta ni khama chuan a pu wana la bo thu le a thi to hi ala rin thu soya ma se pu wana ero in thim lima thilo ruangin suang saulu ya wak thlenga leile tan hatok ten an lo mu fu a khuan lo zon ho nga le lo ni antil to nan soi hian tlangwal rual chu fia tura chuan tuma ma se walu pa ten an rem ti sak lo ani atu ka ero hu hovin an va ena khamale hriat puin an thil mun soi chu oi lo theini nan hrelovani hemi tum hian hriat pui chu sun hlura tlan sakhi changin kho en lai tangin chulai hmuna chuan lo om to a ani hi sa changa chu lo tum ni sela chuan khama chunga chuan thileng mo taka thleng nge in mitinin an ring thewa ama khama nge poin hriat pui chu anun na chan chu sak tua nga ya achunga po lom na men lovina lo mani puwana thil ton khatia khama kalsanta kha aramar nu pa tong fu lawa ma se film khur lawa le ya tlana meidon san phal lovina zui zela nakina chuan thang pik muna hian luta chu thang pik chu ni tan han lu len ve na chi ni lova a sam taringota a han sam ko deuh chu a chunga hian putar tereu te hi lo reng mai a soi zel danin tik po ti man main chu putar chuan a ron zuana engtin nge ron bei chu shelo in thiar fil him sana du ema wangin a thlang oya chuan a lum taringot maya aban ru veilama so tliaka thisen po chuak na sa hle a mai le om board chu ling chun na nge a putar tonin a hamna ti re nga hresang theilo pilero pilna sanga ngani ti chuan theilo vina wak le ta an thing zaina hmun tura thlen le chuan khama chu lo om to lo thisen a lo na sabok nen thi chongin suang saului chu wak thleng thei troka suang saului atanga khon thlen pui le nu in khama chanchin reng lo la shebik lo ani aram china hre si lo kamiton kha ton ve lau phei chona chanawa chaw don ruwa em chanla kala om lau takin juk ngai ven ram te u ti in tlangwal te chu ngen taringota ti chuan khama zong tura chuak te chuan ama khama le hriat pui chu na khora man tia chul thla man juk muta ni he thil thleng hi mak le a thil danglam chanchin an soi chuan mamit pa upatam tak chuan soi chua fowan la nei ani Atopta